Vawiin hi May ni 25 kum 2024 inrinni a ni a. Kan channel thlir a lo ngaithla thin tute zavai chawei kan buk chauh a, Manipur buaina chungchang kan rawn ngaithla leh dawn a ni a. Pu Mualzavata hnen atangin kan ngaithla leh dawn a ni. Tunah i lo ngaithla ang u. Manipur chanchin tlangpui kan han hriat theih ang ang te report kan han pe leh ang a, nimin lam zing lam atanga a vawiin ni thlenga chanchin tlangpui Meitei leh Zofate kan chenna Manipur district hmun hrang hranga kan lakkhawm te report kan rawn pe leh dawn a ni. Nimin lam atang khanin hei Manipur phai ramah chanchin tha lutuk hriat tur a awm lo va, hei Meitei kum 61 a upa a nia, Mutum Imungo Ibungo Meitei an ti a, ani chanchin kan lo hria a ni hianin rilru lama mi pawh mi ang vak lo an ti a, chu chu Kum 26 mi hemi hmeichhia hi a lo sual lui thin avangin a chanchin kan han hriat danah chuanin Meitei te hovin hemi hmeichhia hi medical check up an tih tirah fa thla thum mi a lo pai tih a ni a, Meitei hovin an hriat veleh hemi chungchangah hian nasa takin an buai a, a hmeichhe chhungkua leh Tuna Mutum Ibungo Singh Meitei a chhungte hi inbia in nuai nga lai an chawi tir a, amaherawh chu hemi hnuah pawhin RPF te hian a ke an va kah sak tih kha chanchin hriat a ni a. Tin, UNLF cadre pakhat Nungmai Nungmaizam chu heart attack avangin nimin lamah khan a boral tih te, tin nimin lamah bawk khanin tuna Myanmar rama KNAB leh CNF tangrual te hovin Burma sual sipai an va kahna PLA Meitei pakhat an kahhlum te zingah a tel ve an ti a, Namawizam Sanzai awmba kha kha Meitei ho pakhat ramhnuai mi a thi kan rawn tih te kan lo hriat bakah nimin lamah bawk khan UNLF Supremo RK Meghana chu Jiribam lamah bawk kalin Jiribam lama community hrang hrang te nen thu sawihona an nei a. Hei, heng laia awm zawng zawng te hi inrem tak leh lungrual taka awm thlan a tha vek a ni. Indo hi thil tha a ni lo. Kan tan rual chuanin kan ding ka chhuak anga kan inthen darh erawh zawngin kan tlu dawn a ni. Chuvangin inrem tak leh Tangruala engkim a hma kan lak a pawimawh a ni a ti thin a. Chutiang chuan hei RK Mikena hi tun hma lam atang tawhin a thil tum hi Meitei ho independent a sualpui a ni a. Hetia Meitei leh Tlangmi ho inkara buaina hi a thil tum leh a duhzawng pawh hi a lo ni ngai lo a ni. Amaherawh chu mipui hote hianin an nawr nasat em avangin ani pawh rawn tawng chhuak lo thei lo dinhmunah a ding a ni tih kha Meitei chanchinbu atangin kan lo hri bawk a ni. Tin, hei nimin lamah bawk khanin Nagaland atangin KCC Kuki Christian Council khata member KCCI awh te Singdai Bungpi area lam tuna Ukhrul nei lam hi a ni tawh a. Hela hetah hian an unaute kan turin an rawn kal a, chutiang chuan sumfai pawh tanpui nan cheng singna an rawn keng tih kha a ni. Hei nimin lamah khanin Kotu Committee on Tribal Unity te huaihawtna in Kangpokpi District All Kangpokpi District Shutdown an puang a, hetah hianin kumin April ni 13 ah sawmi Phaileng Mall hmuna kan volunteer duty te Bihar Regiment ho bomb a thi. Kan pasalṭha te pahnih ti mai ila Kamleng sat khawng sai leh Kam min lal lut thleng khang te pahnih an ruang tun thleng a la hmuh lo te Meitei ten an lak a, an kutah te an sat chhum a, an ke ah te khang te ruang kha pawimawh thleng a la hmuh lo a ni a. Kan pasalṭha te pahnih khatianga a hun serh an tana vuina programme pawh han neih loh kha thil tih loh theih lohah Kotu chuan a ngaih avangin Kotu General Secretary Pu Lam Min Lun Singh Sit in nimin lama an programme kha a kaihruai a. Tichuanin General Secretary Kuki Zo Christian Relief Committee hotupa Pu Sat Khawkai Chawnglawiin hemi hun serh hi a hmang a ni. Pangpukpi District chhunga Zofa awm zawng zawng te kalkhawmin hemi hun serh pawimawh tak hi tuna Phaizang Martyr Cemetery-a an hmang a ni. Kan pasaltha an ruang pawh hmuh tawh lo hengte pahnih a thiante volunteer te chuan ama zahna hian silai pawh vawi 20 an kap nge nge a ni. Hei an ni pahnih thihna hi leh an thisen hi a tlawnin luang ral zo se Zofa Manipur-a awm te min suihkhawmtu leh hei aia chak zawka hma min lak tirtu ni mawlh teh se tih kha kan duh khawp mai a ni. Tin, hei tukin zingah bawk khanin khup zur ni ser tawh, sawn awp let khup ser tawh, cycle lam a awm a ni kha Meitei ho khua Jumnam khawnawah a tlan lut a, Meitei rambai tengkawl hovin an lo man tih thu kha kan dawng a. Nungdamin a rawn chhuah leh pawh kan ring lo a ni. Chutih laiin Assam Rifle hovin an lo hum hlauh mai a, nungdamin a rawn chhuak leh tih kha chanchin kan lo hre bawk a. Hei chanchin mak tak mai kan lo hriat pakhat leh chu nimin piahah khanin Lamka District Santingchhi Churachandpur ah hei Pu Golal Mawngam te leh a nupui chu lova an awm lai thlang lo siam a ni an ni pahnih hi. Chuta an awm laiin thlipui leh ruah a rawn thawk a, khawpui ri te pawh nasa takin a lo ri a ni. An ni nupa hi tlamah an tlan lut a, chutia tlam an awm lai chuan trek a lo tla a, tuna Pu Golal Muana hi a deng fuh a, mi khua hre lovin a awm a ni. A nupui pawh hi han tlan chhiain an thenawm lo a riak te bawk kha va hrilh a, marawh chuan mi pawh hi mi khua hre lovin a tlu leh zui ta a ni. Chanchin kan han puan lai hianin a pasal kha chu a thi thlenin an vui liam a, a nupui chanchin erawh zawng kan han hre zui lo a ni. Awle hei Meitei ho zinga tunah hian buaina hi a sosang nasa khawp mai a, silai an duh chhuah te khang te kha mimal kuta tun thlenga la awm hi tam tak a awm a ni. Chung mimal kuta awm te chu tunah hianin mi pahnih khat khatiang khanin mi pathum te inṭang rualin anmahni Meitei khawpui leh hmun hrang hrangah te pawisa hmuhna tur hmawhin an hmang a, khatiang khanin anmahni Meitei chhunga pawisa nghah deuh a an hriat te chu khatiang khan silai nen pawisa kha an chhuh zel a ni tih te kan lo hria a ni. Chuvang te pawh a ni ang hei chanchin kan lo hriat danin sipai te leh police te tang rualin tunah hianin Meitei ho an chenna ram leh keimahni Zofate kan chenna district hmun hrang hrangah te dappui an tlak dawn ngawrh zawkin tih te pawh kan lo hria a. Khatiang kha a nia, engtin nge hma lamah hian ni zel ang tih erawh zawng kan sawi thei lo a ni. Hei an Chief Minister Biren Singh-a pawhin policy chi hrang hrang rawn siamin Meitei mi tam tak te leh pawl tam tak te chuan CM Biren Singh-a hi tuna buai pawh hi ama chawh chhuah a ni a, tunah hianin i buai hi a ti reh thei tawh bawk si lo. Hemi avang hian Meitei mi tam tak hian ni hi. an haw hluah hluah tawh niin hriat a ni a. Inthlan hi a zawh phei chuan tunah June ni li hnuah phei hi chuanin ani hi tlak danglam a ni tawh ang tih te, tin buai tan tir atanga thla thum velah khanin ani pawh kha an duh lo va, TH Rajesiama kha Chief Minister a rawn ni dawn tih te hriat kha a ni bawk a. Khatiang khan ama tan hian an ral thut thleng hi a muan awm tawh lo va, a rawn hning than dawn tih a hriat avang hianin politics chi rang hrang leh game plan te hi a siam tawh niin kan thudanna chuan a sawi a. Hei a hmasa berah chuan ih resignation drama an ti a, kha kha buai atanga thla thum vela a meitei mipuiten an duh tu an tam tawh loh avang khan in resign tura nawrtu pawh an tam avangin in resign turin drama kha a rawn ti an ti a. Tah chuanin khati hun laia Meira Paipi ho kang ho te kha sum tam tak a lo pe a, resign tura Governor House lam pana a kal kha Meitei Meira Paipi ho kha a dan khan an dang a, khati khan resignation ti thei lovin a awm a. Chumi hnuah ama duh lotu tuna mla leh Minister thenkhat kha engtin nge heng ho hi ka vau dai thei ang tiin ngaihtuahna rilru a han siam leh a. A ram vai Bengal ho hmangin Kakla an lal in a rah khanin kohkhawm an ni a, mla leh Meitei thuneitu ho zawng zawng kha an parade tir a ni. Khang ama kalh zawnga tawngkam nei ho mla mi pali khang te kha a ram vai Bengal hovin mipui pungkhawm te hmaah khanin a vuak tir hlawm a. Khatiang khan an pa kha a hup sak zel a, amaherawh chu tunlaiah eng eng emaw chanchin han hriat chho a ni leh ta zel a. Hei, mahni lawka tuna sex racket a inhnam hnawih kan tih khami Laisaram Kumarjit a ni khanin tuna nawhchi zuar meitei ho nawhchi zuar demand tute zinga Minister TH Radheshyama pawh a tel ve a ni tia rawn puan chhuah te pawh kha Biren-a hian plan vek ni tura an ngai a ni. Khatiang khan politics lamah ni se, tin Meitei mithi ho mi tam tak an ruam hmuh lo. Amit Shah an tanpuina zamna dawmna nuai sawm a thi apiangin an hmu ang tia hmu thei lo pawl pawh khanin pawl an din tih te kan lo hria a. Khangte chhungkua te an thin a rim em em bawk a, khatiang khan Meitei ho zingah buaina tunah hian nasa takin a tleng mek a ni. Hei ei leh in lampangah pawh hian mi rethei zawk te hi i tuna Meitei ram hmun hrang hranga tuna relief camp a va kal ve lo mahni in leh lova awm te pawh ei leh in lampangah hian harsatna nasa tak an tawh bakah Hei huan tlai chingtu siamtu ho pawh an buai nasa hle a ni. An in leh lo a chhe bawk a, an huan tlai zawng zawng a chhe ve bawk a. Khatiang khan ei leh in tur lamah pawh harsatna na men lo an tawk a ni. Chuvangin tunah hian Meitei ho hi an buai ve emaw kan tih laiah keini Zofate ah hianin an chhungril lamah nasa takin an buai a ni tih kha chanchin kan han hriat theihna hnung ber chu an ni e. Hei kan awmna Hmun hrang hrangah te chanchin kan han inzawt kual a, Zulfa te kan chenna district hmun hrang hrangah te chuan vawiin ni thleng hian buaina hran pa han sawi tur a awm lo a ni tih kha tukin a report kan han pek thei te chuan ni mai e. E, a lawmawm lutuk e, Pu Zing Kara.